rethei taka om hi idik na chanvo ani bi kherlo inu le pa te be sei phak lo lutuk ni a in ngai in dem reng box su tumbul fuk nei lo khopa be dong le nun ngoi in om lo sha mang che mi kho sa thei le mi hlotling le mi rethei te hian nun phunga in an na kan nei ni in ishia em engwangin nge mi hlotling le hausa te hian an din hun hi an thlen thei bik an fin bik wang ani ha ulo ania ani lo hulhual college an ra phak vek wang po ani chuang lo an ril ruput mang awang zoka din mun tha a om an lo ni zok mania in hai kotura ril rulian le khau an put wang mai ani hetiang miro puile din mun sanga ding te hian mitam takin a har salai chau kan hmu len lain an ni chuan hun rem chang le a tha le eng lam chau muturin an ril ruput mang an lo siam bik mai alo ni mani ke a ding chuak tura min dal tu lian tak nia ka hria chu ataka che chua ma hawa ruwa man na na sale tam tak lo nei lok hi ani engwange ti zo na chan thei hi thil poimo tak ani a he zo na kan chang thei ani chuan abak zong chu thil ol sam le poimo ani to ngai lo thil har sa ni a i hriat a om chuan kha har sat na sukyang tur khan bidang i ruai mai thei to alom engwange ti zo na i chan thei chuan enge ti le eng tiangin nge ni ang ti zo na po ol sam takin i chang thei zui mayang mani kut koi liao liao wa sum don na kalpui tum huna po he hi hrengang che engwanga sum don tum nge ini ti hrechiang masaberla har sarna om thei tu le ruwa man na tha i nei thiam lo awangin lungai ngal ngot suang che a har sarna lam ringo da ril ru i pek chuan malam i pan thei ngai lowang ngai tuana hriam hanga sum dong hlotling reng reng hian har satna an to reng reng te hi a huna a chopin an paltlang zel thin alo ni ti hriang che mitam takin charlie hausak dan thuruk min lo hrilte engtin nge ka kong zo me ka hian ka hlotlin theyang ti te in min zot fo thin har sarna i to masak ber kha han paltlang sham sham la chutia i ma a har sarna oma piang i paltlang ani chuan mi in an ngai sangin an ngai hlu tanang che ima a har san oma piang paltlang thea hun i man liam rei po le mi hriat i hlo anga mi in mi hlotling muin an muzui to mayang che malam pana i kal sham sham chuan engtik ni ya emo chuan i thil ruam man te hlotling zel ti hria anga midang a in ke i pen thuin hlotlin na tlang i lon thleng trep ti i mu chuak vat mayang ei zon na emo sum do na emo i kalpui chu midang ta na apoimo a atangkaya ma ason zel chuan i hlimpui anga ti chuan hlotlin na chang turin a hun taka na thatak i buai pui mek ti hria in i hring nun chu alo hlim em mai don ani zenget cher chor le tum lian tak nei mi te kom tum la i mi kom te azirin eng mi nge ini a hriat thei ti hriang che tu nen nge huni man tamber ti hanziak chin te le mi rel mang i kom tamber chuan mi rel i hrat thuai mayang mingil nei i kom tam ero chuan a hma zong a in inun angil nei thuai bokang har satna kara po a eng zonga thil thlir hrin mi i kom chuan i indom kun reng hau lovang chu wangin i mi kom tur thlang uluk hle ang che ka soyanga thian tha thlan i tum ani a puitlin na kong le nun sang zok nei i du tak zet chuan i thian kom ngei then khat te chu i kalsan ngam po angai nge yang ti i hriat ka du hlotlin na hi ol sam taka lo om ani ngot lo thorim na le ma ni in hlan atanga lo chuak ani tumram thleng tura hun rei tak zin kong kan zo angte chun le zan kholum le khowot paltlanga thon a hun rei tak kan chuang nen hian thilin ang tak ani hlotin na kong i zo mek lain ma ni a kho har taka kalchang om nge yang achang chuan ma ni chawa zo lovin nangma chok phura pui thei tur che i chung kwa pui thiam thian tha le ril rulama thiam na nei te po pun hrengai su apoimo ber chu chung ko hlut na hriat hi ani a kan chung te hian kong eng kima min thlopa min fuya kan ta nanin huam thuk em ani ti kan hriat a tha hlotlin na tlang chi pa i lon thlen ma in voi tam tak i thu thei ti in hriala beidon rum chang po i nei ngei don a chan chu kong ol sam ani tlat lo ani i taimak lui angaya thil then khat i chan phal angaya nuami ti berle ingai nat le hlut ber po i kalsan ngam angai don ti hriang che mi hlotling te reng in hetiang hi an paltlang veka an thlen tuma chi aril ru an pe a chumi pan chuan an kal lui ngar mai alo ni
mi hne turin ka sak mela chuai ka nei hau lo nima sela thil tha tam tak nenin zom na kan neya mi thaber ka ni ti na ero ani kher lo tu tan po in cho phurte in fuite thorim te le be sham sham te hi hlotlin na kong ani ti hi ka pom het bura he mi konga hian mi khwal lo hle po in ka in ria hun ol man liam mai inga thinem in mu khom na hun mang turin darkar ni imamo kher thinem nge darkar khat zok hun hi a hlutzia ka hre chianga a lo thlona man lo sham sham ka tum thin buai viau ma ila zana hian taksama mo khop mu turin darkar ku atanga darkar som chu ka mu man tho thin midang a in ka thokrim zok turani a ka ti thei bok ti hi ma ni in fuina tan ka mang fo thina mi teril ru ne zung turin zolai di ka nei lo nima sela thu tha ka soi theya thil tha tam tak ti thein ka om bok hun hi awa hlute lul em uluk takini hun kha lo mang zel te mi ho saton to tam tak hian an hun an mang tha a har sana tam tak an paltlang thin an ho saka wangota mi thalo ena en tur po an ni bik lo irila ra ifala no pangte te chu poisa thil ti theizia hi la shilman molo la a tha in ka sia credit card omzia shemap lowa shing nun an mangkha a hlu hle ania kum som pasari a upa in credit le debit omzia shelo ani chuan adem om hau lowa atan za thlak la ani hek lo hausak hi man mo tur ani lowa muang mara hausak hi a hlu ti kan hriat a tha e thil dikle thil tha tam tak nun puya kalpui mek ka neya nima sela mi thaber ka nishan lo mi fing ber ka nilowa ani na taka chon Harvard Law School po karap thleng lo zok ani tun aya tam wantlang in khom kala kalpui theya tun aya mun tam le zau zoga kala zin thei bok thil tam tak ma choble ti tum kala nei thei nang poi ni tum phot chuan i thei ve ti ka hria iril ruput dan zo kha ani poimo berti ishiat ka du awanga hetiang hi soi kani e keipo hian tun aya na sa zo ka na tho katuma le khabu tam tak chiar zel katuma podcast tam tak ngai thak zel tumin ma chhop kala nei ve zel bok hausak idua bank account lian tak nei idu chuan a tha e ka IQ hi khovela sang ber ani haulowa nima sela miro pui tak tak te ka el thei si a thuak chak nei lo ma ila ke aya thuak chak te el pha ka phatur chuan an ni aya thorim ka ngai ti ka hria a hei hi atok viau ani mi then kha chuan dollar sang kwa za an hlo thu te min hrila kar kha chungin dollar za zel po an da tha thei nge yang kar khada dollar za zel lo da tha ta la kum somlin nuwa chuan i hausa hle nge yang Warren Buffett hi khovela mi hausa berzi nga pakhat ani a abulchan na chuan a pacheve hle kumsom sari liamta a pacheve tak kha tu na chuan khovela hausa ber pakhat alo ni ta a hausak chan ber chu a do theina le poisa khol a taimak wangani kan ti theyang trum khat chu college zirlai te chu enge an zirti ka zota an ni chuan sumdon bulchan dan kan zirti in min chang ke chuan a bulchan dan zir lovin luchil ngal ula in hlotling ma zok ang ti in ka chang ta nge college ro pui tak taka chuan investment chungchang an zir hnem hle ke chuan ngai dan mol mangle ol sam tak ka neya tai mataka sum kholte du zong dilowa mamo chau leingam na nun te hi sum le pai pe pun le sum mandam thiam ko nga chuan zirlai ro pui tak ni zokin ka hria mitam tak chu sum boy an tang me ka hausak an du luata hun reilo te chunga hausak thut an dap na sata hle nima sela hausak dan tlo le dikber chu tai mataka hun rei tak chung sum da khol hi ani zoka apoi mo ber ero tirko pola anga Isua Krista boy ni hi ani